Bethlehem veng thlang ahh Uemerun bul chiah saw alh pap pap mai saw a den thei he lampang hi rawn nghawng leh thei ngem aw kan veng lampang hi. Ri pawp pawp zel mai a a la alh a nih saw saw a la eng pap mai khawi khawi emaw chuan thim ve leh thak ang. Ahh hriati Bivana nupui te in bul chiah kha a ni ta chuan a bul chiah khan gym a awm a Bethlehem veng thlang hei helai hi field field kha a nia chuan kawng chho a nia Baptist biakin a var saw a nia chuan an tlan phei a. A veng a veng south lamah tui thiang lamah anih chu kan tlan phei a saw lai saw V shape ang deuhin tian a awm saw maw a dum saw lai saw a eng sen lai saw a ni a zoom hi tha tawk lo amaherawhchu chu alh leh a trek kha chu a ring ve det chinah khan kan lo la hman lo a. Kan veng transformer a ni ang tih hlauhawm khawp mai. Umm a alh zo tawh a niang trek zo tawh a niang a rawn ri leh bur ang e tin a bula mite tan tan chuan a den. Sawlai saw chhe duh riau mai sawlai leh an veng thlan mual mai hi chhe duh tlat. Aw sawmi line vang sawn an thim leh ta thup mai a ni an veng lampang chu maw hei current kan neih loh phah leh thaks an line an rawn cut hmak mai alawm. Saw laiah a eng sen teng teng saw engchin a ri deuh thak thak kha a nia tunah khan line an rawn cut ta hmak a inverter nei lo chu an thim ruai ruai hlawm mai. Hmuhnawm la ti ropui mai sia maw khu khuan. Saw lampang saw thim chun thim ah line chun cut ve deuh nual a mahse eng tui thiang vel lam hin van nei nih hi hei la eng thap hlawm mai a Bethlehem veng hi ahh inverter nei hi tam khawp mai a eng la eng suau a mahse a eng chu dim deuh electric current pangngai aiin maw tiang vel chu a ni a tun kan dinhmun chu. Chanchin thar kan en theih loh hmel khawp mai L_P_S chanchin thar awiah field ah i tlan vak vak a maw vawiin tlaiah maw Maw ha? E ball an pet per hman lo che maw? A nih chu i va han fel a nuam em? Fel fel a sawm ila an kal ve duh ngem? Engtik ah nge kan kal ang? Naktuk tlai a mi niang? Ih tunah te chuan maw? Tunah te chuanin zan a nia. In khua sik anga sin, in hri tlang a khua sik khua sik anga. An inah kal a chuan video kha record a la chuan i lo chhuk leh mai nghal mai lo. E chu chu kan sawm ang, kan sawm tawp chauh ang maw? Field a kal turin. Nge in wrestling turin? Engmah kan ti dawn lo. E sawm ve hrim hrim pangngai. Aw Lal Duah hi lo ding. Lal Duah college veng maw? A lo leng thei rih lo va chuvang chuan. E khua lum hunah lo leng dawn maw? A nih chu awle awle kan sawm dawn nia. Lal Duah Lal Duah college veng. Aw current a awm lo a khan chhunzawm leh lawk nge ti. Ava ava au laklawh ve current a awm lo a an chhunzawm leh lawk nge a tia a chhunzawm na tur chu reh leh vang vang mai Kiko ah channel Facebook ah leh eng lo vela rawn reels vel rawn nei Kiko tih pa kha khami aw nen kha in ang tawp. Kolasib a mi kha maw? Kolasib a a pa kha sial ve thei nia. A tawng that peih loh hmel theih em em leh nghal. He a chhang a khat hle mai. Member pakhat tal a rawn ti nghal ringawt. Umm turning point bul. Aw a hmun a hun zanin dar sarih a ni e rawn ti ang chu. Kiko a nih chu tha ve e. Aw rawn au tha leh rawh se vawikhat tal chu. Reverend Thianga School Veng Welfare khawilai ho khawilai veng nge Bethlehem veng thlang a niang. Inthlanna hmun tur welfare run. Zanin dar sarih chanchin thar puan hun takah chiah a nih chu chanchin thar an en hman dawn lo chu inthlang tur ho te maw inthlanna chhungtin kal turin a inngen a Reverend Thianga school veng a ti Bethlehem veng thlang nge khawi veng lai chiah nge kha chiang lo Bethlehem nge Bethlehem veng thlang lam Reverend Thianga hei Bethlehem veng thlang a nih hi an veng hi lian a nia ri ut zel mai nia maw veng lian mipui tamna veng an nia Bethlehem veng thlang. An hruaitute pawn chak tha a ri nghal tak tak zel mai a nia, bawn thei lutuk.